tumpang challe Hrangbela bung somthum le pasarina mase feipui ken hian latak a hol the wanga che ran ngai chuan hoi taka bolam ain rilru nei ran chunga bo ngai ti a hriatira Hrangbela hian hei hi a hriachiang MC a heti ta ka hi chuan che rana a chungtlak angai to ti la a hria heta chi hian fing takin chaizam masak phachu tulin a hreta ani Hrangbela chuan munga chu han zuan zoka munga point a chem sol hrai chuan alo sat ve pop thomai Hrangbela chuan asa zo rual chuan a tor thlangal dora person zung zelin munga chuan asat fu man hoplo mai munga makti chu nirnum chung chuan arum hut tamaya Hrangbela chu athnei ang tok chua an bole meu chuan Hrangbela chuan lo person san zung pa in na zetin alo sat tabur burmaya heti pa hian paite pa du tok itum don nge keman ka beilet ve to thung don cheni engwanga lai sam khua kha beilet chunge inni chule ahantia munga chuan adulpor pop khopa tholak pa chuan poya min han bei chin tele ilu ichan ani mai ahan tingal ngala Hrangbela chuan ani mo kamo kharo lawin ringro tipa chuan munga chu ahan beilet ve ta tak zet mai zong munga chu reilote chuan arak ta thot tamaya adara Hrangbela chem hriam tak main aliam kak doina atang chuan thisen aron bachuak ta hoka thipui tham nima su sela thisen alum lai nganga liam tuar ta chu thisen achuak thadu khermai khua eng felmek to chuan a hmelpo chiang takin alan tir thei to a munga hian Hrangbela hriamhrei chelek ahan mu chu ameng tako koka amma loading chu chakpoi Pasalṭha zatin kola thal rimnam nge mai Hrangbela anlo ti fo thin tlang thang Pasalṭha mi hoisena inchal tam taktelu latu kha ani ti chu hai lo chiang khermai Hrangbela chu aron mel kho tau chung chuan Hrangbel ka chiang che ani ilu kha ka khai anga ka ming chu athang te angle hantia Hrangbela chuan lui sang pa chuan paite pa hantum chin tapau che aron ti sam e thunga ranglu tuk takin chu paite pa chu bo chunjam le ngal phatin paite pa po hliam na tak meilo na chu alo che ve ngal phat thomai Hrangbela che aron ema wang chuan munga chu ameng kok thei hiala Hrangbela thinrim ahan che tak zet mai zong munga tan chuan chet vena hun a om thlot lo chu ani taber mai anchem in khak leo zok kara Hrangbela munga zaknoya lu zok pa a thir zuma munga lungzon ahan vi pop pa chuan ranglu tukin a phi phoile zoka heti pa hian hu man lo khopin a person le ta zoka munga chu a thoshoka a chuap a vithu tela alung afu nge ni tipo a hriat khermai munga tongtum chu aka atanga thisen ron ba chu ka zoin a khungal borbora Hrangbela ku chu ron phele zokin munga lu chu angong atangin a oi thata hnopa a khur dota angong hliam atang chuan thisen aron pik chuak zui puata Hrangbela ma chuan atlu thum ta dupa Hrangbela chuan munga lu chu tan hmokin thisen fartlu chunga chunglama ahan lek chu chuan ti hian mi hrang ten mi hrang vek telu an lakah nihna hla an chammi chu acham tali li mai mual than pal atung ramdaya Hran shrum vial ka zal dinge kol than Hrangvung zolpan ka phet dinge kol o Hran pal phin ding mo rum ser rol apaw nak sie tin an aw tali li maya chu mi nu a thian telam chu apan ta thuaya tuk thuan ei hun om vela chuan Hrangbela point an buk sul mun chu athleng ta a lai sam tlangwal somruk don tele a thian te chu an lo ji hat to a a thian te chuan Hrangbela chu ron lam an lo tin tu man hial to a upa zakhuna chuan tuk thuan bar phota ila a mel ala ron langlo ani ale lam tur chuan anu hi ibi mai talong u alo ti mek laya Hrangbela ron lang hlol mai an mu chuan lai sam walu pa chuan chei role heile mi hrang thrum tung mi kol sam vial chule hei ngei himo zatin kola thal rimnam chule in mipui na azara paiteral chu kan met mitta chu ania kan khochung in kai ngei lo zongin kan la le upaten in nu bi a hroilet le tur chewin mintir le don tho thave alo ti chula
Hrangbela chuan lai sam tlang wal te chu amel kwal dan dana hei bik sambil hi tu kho Pasalṭha nge ania tu chu alal chu ni mo a hantia heti pa hian mu nga lu chu ai te pui tang chuan aron khai chuak tamaya lai sam tlang wal te chu an ding rual that thei hial mai an valu pa chu achek tlak tlaka wai mitorot nun rong ma a zong hran thum tung mi kolin chon a len fu ta elo mo he mi hi ani suan chin mu nga kho Pasalṭha mu nga me che chunga chero wa thei takle lalnu te an khomi pui te muwa so samching mi chuni tuna zong i boy ni turin ngai ban tlanga aliam ta e kan hetia mi hi zong kan lal suan in chunga hian eng tiangin lom thu seita angmo kan tlamon lo nala kan tha in do awangin me mi in an ta sia ati nu azakhuna le sangkai te chu an mel rala upate u ka thu min zom to kan khawtlang kan shroi lo chu ani ngat zungin kan lal alung nur nge yang le hantia zakuna chuan oran thian ka kin ani pawh aniang chu in jinga mi pafa heiza in tluveya in khawtlang torna chu kan torpui rual chewin in nihna zong keini ti velam ni lovin in ramchina lom thu che in kut in khum lo khamo nun ron na hian mi ringte min ne nuwa nun ron na chu thina in ane hun a thleng vele thin reng asin nie in wang khua zong kan nia kan ron chep anga in liam tele luta te zon na tur an ro man ta che u chumi chungin ei rong bol an lo pe vele to tur anga ila kholama chuan kanin pe zon tlang aniang chu loman ero tu main kan phut lova chu kan thu del kil sa ni ro se antia lai sam tlang wal te phur pheng chuan mu nga lu le midang lu chu buk to la chuan da khomin an hrang lam khum ta hel maya valu pa ber chuan khojing mi hrang te lalmola hrang lam thiam an thai mu lan angak lel hle ome khonge ti in aral sem phorin feipui chuan milu te chu an tin zowa ti hian aron sam khum ta lo mai mualan hran khon shumvial rol apaw love tuk zel hran rol apawa malcho aluina cheu pial ralan se sa dropip sakming chernan chermei kan choiral chem kan hum na ngai e raw sa na kanuam shumbek vial sanan a hanti talo lo maya tlangwal rolten milu an han lam kol khum le hel mai chunga silai hlo longa an han kap dur mai zong arap thla kher mai heti lai ero chuan an cheji hi amu nam letling ang loi sia tuna zong lai sam khawtlang tiral mong lova mi chia te lo ruk paiteral sim om takte chuan mi thi te khua an kai san ta si an tan zong tuk thar ein her chuak ta bik ti lo thei lo alo nia tuk chuan ei rong bol tu ten ei an pe nuwa chuan tuk chuan an ei tlang ta thuaya chumi nuwa kholam panin an thian te ruang te an ralak thuam thil te le paite tlang wal te lu nen anin som ho ta mup mai ani heti mek lai hian zalama te pawh na thial tlang wal te chuan an rin lok ang ngei chuan an ron zui ta renga chu ero na thial tlang wal te chuan an mi te chu engmi nge an ni lam an chian ma sa si lo chuan an ma hun thui tak a hril thei ti reng an ngai tua phalo an mi ngot te hi lusei Pasalṭha ke kani inti tam takten an zuam sual fo thin mi hrang rol thar zol bu kai hlim te atanga an wal upa te le an Pasalṭha te an nitlat si hengmi te hi anni an Pasalṭha te le wal upa te ngeina nget taka an kai hroi thin an nitlat maya poilal khole tuini ma se lusei tlang wal te phokai rual na ber zol buk din ngat an ni ngatani an upa te la mi pa te kai hroi na thalam konga thale tui sengmi an nia anni hi an ram hnuai nung changthlenga mi ngai tu om lo tha anni tlat theina turin an mi te hi kha chena ta an cher to tlatani heng ho hi an tong pong basangama an mi che bo buan na chuan ramdaya sakruang zal mai thei anni na chu alang reng towa zalama chuan anaw te chu chimlam mol bu khua lal sai khoma khoram lampang a hoi puita lal sai khoma khua mol bu khoram atang hian thik valui pui an hla to lo awangin chu lui pui atan lo kho nge chu khojing Pasalṭha te in kawruk pan na mun ani si zalama ten lui pui an thlen vele zalama chuan hun rem chang lai an dap ngal zunga lui pui kaina sir tu ka ngo cha tha tak mai bak chu tan hun tha awang khir mai
zalama chuan ngun takin churam ngapui mulput hmang chu han chi ka mun nia in then tengu pawh ni in luipui hi kan kai anga velam ngo chunga son pol khatin tom anga dinglama mi te kan tol hret turani ral hote hian min ron nei huna chi an hnung lama in ron zim donia na thial Pasalṭha hi a huai sin hlea ngai tuana ero anei toy deuh ani hi han tia luipui suar pannalai korral lama pana kalchu arwala heti hian khozing tlangwal ro te hian luipui chu an kai felta a pol ni te chuan an tran mun tur ve ve an pana anin siam ram fel si atia chuan thom dim baksak lo chuan na thial tlangwal te chuan luipui chu an ron pan ta hula an thom po anangia nge luipui ko nga chuan an Pasalṭha te chu aron lang ta hlola chulai luipui ko nga chuan an Pasalṭha chu aron lang ta hlola zalama te omna lama an ron kai kima an Pasalṭha in an hnuma a zon dun lai chuan silai chu luipui khok roi khop chuan aron puak ta thora na thial Pasalṭha kiang an tlangwal pakhat chu silai mu chuan an hnol kat roka silai thang khogri are man lawang tia chuan zalama naute mi somni vel tur chuan ain dot zatin silai an ron met puak vele tamaya na thial tlangwal te chu mau pui munwa in dot zata tluang main an tlungal phok maya na thial tlangwal te an hanin siam rem ma hian zalama chuan anaw te chu atol pui ta thoya zalama te an tolani ti na thial tlangwal ten an hriat vele an Pasalṭha chuan khai o ichimi thak tengu tin malama aron son tarua ka na thial tlangwal ten zalama le tlangwal somni bor vel turte an zuam em lai chuan an hnung maya chuan khozing tlangwal tamzok ten an ron ve nai den ani ti rengla an hrelo chiang hlea zalama ten tran mun an songit le ta tia chuan na thial tlangwal ten hnung lama tang chuan chilai aron puak ta tur maya zalama chuan anaw te chu hmelma te nei sal tura cha ngalin tlangwal te po chuan hlo nei map lovin an nei tawata nung lama tang chuan khozing tlangwal te chuan an silai an ka ro zo nuwa chuan an ral chem choin karo khozing mi hrangwal te kan jam ngai luve mi ar patlan lai ngai tuan hmang hleklova ka ume inti ve chule tia avin an ron bo chil tarui maya chu luipui kam hun bak bahai zet maya chuan mi pafain chungnung jok ni ngeiin chuin anin sam tarep rep maya zalama te poi na thial tlangwal te chu ron bo ve ngalin an nei ami te chu an ron sa thum ta pop ta maya na thial tlangwal te chu an pal buina khan thilpoi tak ero a thlen tir thunga che boi reilo ma se khozing tlangwal te an ma chon le meu chuan khozing tlangwal ten tlangwal za ve zet te chu an tukluman tlatani hei hian thilpoi tak ero a thlen tir ta thlata khozing tlangwal te chuan an ron sat op ta rok hlom to mai sia zalama chuan na thial Pasalṭha lian tak mai thang chua dir khim vung mai chu abitum ta chata na thial Pasalṭha po chuan se pho sin chungin zalama chu aron bo let ve ta ropa zalama ero Pasalṭha in malbe thiam em mai aluni vei rol boka thikvalui pui kam hun rem chin thleng rok chuan anin nor thlata roka zalama chuan chu Pasalṭha chuan se pho asin tlata wangin atumang chuan asat fu chiang bik thei thlat lo maya na thial Pasalṭha chu apalen ang ain ain tha zo hle mai bok si chu mak ati ta kher mai akutlak ana khat hle mai le ngala zalama me point adu angin atok fu mai le thei ta ho lo maya luipui trio pho thlenga innor chukin trio pho chunga khokhat dai ngul ve thirling chut ang bola an ral chem an mani tan poa beng hor zar mai khopa an hanin sat si mai zong mi chuan thasung chuang ve kutlak chu an hle ti hi a hriat ngoi mai kurkama an chem vai chuan thing chon puar ti te chu an fik zok thei hial hi ani tamaya chuti lain khozing tlangwal te chuan an hmelma te chu an thunun tran chu ani ta dera zalama chuan pen saw pok chungin nai chile salin aking pui se phosin noya lu an tumta ka azet mai zong zalama poiliana fa pa te jinga mi chu akhan lo na aron lang chuak ta hiala zalama chem hriam tak mai chuan anak thol chu aron tai kak ta duai maya na thial Pasalṭha po na hrelo bik ni hek lo chule arak thot ta maya zalama chuan nui sang chung chuan ka thian ka fiam kak hlak chau che ani khale che than la le ta la ti nia ti pa chuan a han nei le zata chu na thial Pasalṭha chuan arun ngang ania nge
aron zuan rang ta hlea zalama eroin a person san nala heti pa hian a sepho chana chuan alo sa thum ta popa a phonoi chuan alum lut zoka adin charle ruala achem chho zonga an vaile pop mai chuan na thial pasalṭha oma tanga a khabet thleng rod chuan a hloi chho ta pop maya na thial pasalṭha sokbor adung zui zonga an thler chho kok mai tang chuan thisin arun horta bora zalama ko dron phe chuak le zokhian na thial pasalṭha lu chu avai lir ta hlol maya na thial tlangwal te a ding zui thei anum tak lova chuan zalama chuan rum ngat pain mi arpatlan lai ching te chantok chu kan peta cheu ani khale luem lova kan se thei chu alom ome tikwa luipui hi zot lata ila builung kho kai lama kan chuang chuak donia kholam kan pan nal to anga chu athat karinge an lalu hi kan lalin amu du nge karing tlatani antia tlangwal te po chuan pasalṭha zalama thu chu an zom tlang ta hlea heti mek lai hian Hrangbela te point zomun khua chu an nai to hlea zomun khua te hian heti lai hian an upamin fanu dar hriang rim tu kosan wal an nei mek ani cycle kholal du manga fapa tai ko nga chuan atlangwal te mi somni don nen zomun khua hi akai rup maya an pasalṭha koi luile dar chu mate an buan chak hruluai te nen an thokrip tlang khermai he cycle lal fapa tai ko nga hi mi huasin tak mai mi ani rova aming po an kho che vela hian a cher to hle reng ani ome ama ero chu ami zia le bler le verthir taka wang hian leido khua an nei pha le fo ṭhina tuntruma anula rimna ami zia chapo tak le mi te chungtlak a thiamna te hian eng boro ka nge anung zui tu te nen hian a hruailu don ti hi tu main an soilok thailo Hrangbela chakpoi pasalṭha khojing lalro pui pasalṭha anti fo ṭhin aya in soilian chung zelin zomun khojal buk bo bel abo liam renga anung maya midik lo te konga minok zet mai chu aron dingin zomun kho bo bel aron bo liam ve don ti rengla a hre silo tai ko nga chuan anula rim upamin fanu chu thutchil sutchutin ramlam chanchin zomun tlangwal ten an soite chu hreber om takin alo tuini ve buana mishing mi ze chik mi tan ero chulal fa patrong nem hlai mai chu ngei oma akal du leang le chun zan chama anula rim chu changban vil ngur chunga nithum an cham chilna ni ani towa tlaini thlanglen ko la liam turin tlang lian tak tak kar achu sen phut lain phong phodot chu ral khata asham lo lova vasir ten tlaini lum ai chunga rol an suazar zalai chuan zomun khokot chu lungdo ngeng arin chipa shum zir tlangwal te chu an ding on tlai hloma an din na shul loka chuan sakichal kinal zet to hi an mudzar mai boka chung khwal tlangwal te chu an ni phung thir tu te tan chuan bu bom chak tlang tak ni in a melam ero anin tum awanga lung oi tak mel pu an ni hloma ma se chung tlangwal te mitmeng ero eng chhir themoi ani hlom thlatlo an upa zakhuna po mi mai ani lo ti hria taka mengnur nai chungin vaibel se ko chungin aron thodeu haka akhai zomun khwa hi khonwam tak ani don ro hile an lengi te mong bor asang la mai chuan karing tlat mai kati aron tita a an nui azatlang ta eti awanga me cherola nui khek chiam lomma su se an ke suk ta loma upa point kha chen ramrila fiam thu po tongthla ngam me ulovin hun an chiara anaw te hlimna tur phu chu achak ve to ani tila chu tu na hian alang reng mai upa zakhuna vek chuan khai hei chu me lam kanin tum tlang don ta boka dai nai in lampan tlan phota thlenna intia sakisa hi kanin rep phot lo chuan ti mi ni in alang talove zan lama lal in le zulbuk chu loitlan kan tum anga andal thu kan hril ero in ralchem min lektir ani chau chuan zulbuk kan zal theilo po ani mai theye khonge khongwal te billam zuar ang lain i han tle lu thel hel mai teng u han tia ko jing wal rol te chu nei suk chungin an ron tho chuak ta phak phaka an upa zakhuna kholam pana akal tanul nul chu an zui ta traka khodai nei inli in nei te te chuan in ngatlangin pani te te in anin then soma an upa thlen na ina chuan sakisa po chanin an thlen ina an rep tur theunen anin semfelta a
zan ria te an bar nu chuan lal in pan chu tum tlangin lal mual lam pan chuan anin zui ta tham thama lal mual an thlen don chuan lal mual a chuan thom aron chuak ta upa zakhuna chuan anaw te chu han mel kwal dan dana wai tlangwal te u in hun ton chak takha kan thleng don ta ang taria vekati khonge kholpang zin lem han changma sapot tlang te angu han tia an khawtlang te chu an lo phur tlang hle maya Hrangbela chu upa chuan han mel ralin tuma dim lova chetlak a fu ngeiin karing hlatani han tia Hrangbela le anaw te chuan an lo buta ngat ngata ko jing tlangwal ten lalmual an nei tak zela chuan zomun kholal tuala chuan fawai chun vum chunga tlangwal pahnih lovin ma chon lai hi an muta a heta meu hi chuan in buan chu an lo tan to don si alo ni ti te chu an hre tamaya upa zakhuna chuan e kha zomun khawtlang in fiamna chuan sai chuan kholal chin chu khawtlang walte kan lo tel ve in phal emo chu aron ti talo lova zomun khomi puite chuan lalmual topa poi tlangwal rual te kara poi pa upalam to loading khap te chu an ron thlir ta thupa chung tlangwal te lam hoi chuan zomun lal chu aron hoi ve hu mai wai zanin zet jong alim om done mi pathum ron pen chuak ta ula lotel ve tak te u in buan in thiam ve ngu don emo chule han tia zomun mi puite chu an nui thum ta hlua upa zakhuna chuan Hrangbela chu han huin nang le kol be ma vungsa ta te chesuak te u tuma dim an ngai lo ve han ti ta a vungsa ta chuan cheiro khai o lu sei zerang shelo ang leka mipui nu naw point min han deu so chule khai hei min nui ta vak main ka hriat chu ni anni ho chu bin thum dop mai ango tin apon ven chu poi hren anga hre ngalin Hrangbela le kol be mate point an ron ti ve ta zata mipui lam chu an pan ta zata kholwal tlangwal te le khochung walte anin thlan fel nu chuan in ma chon ngai te bok chuan bul an han tran thale ta fawai leng chuai kara patling til trial ei that thom te an upa te ve fuina rol lo chuak that thom nen chu mi zan jet chu zomun kholal tuala mipui an thum mum mai an ho le dur ṭhina achak zo ka tual wal tangin kolbe male kolwal tho buan chak an hanin phing chil vele ta a kolbe ma chu mi fel tak ani ve miu awangin cycle buan chak chuan aphoi mai theibik ta holo maya kolbe ma chu mi fei tak ani ve miu awangin cycle buan chak chuan aphoi thei ta reng lo maya chu tlangwal in buan thiam dan chu cycle buan chak chuan makati kher mai lusei nam ni ho silo in buan thiam rang em mai chu lusei nam zerang hre tak khua chor chuak ani na an hre chiang ta hlea kolbe ma chuan wai a fei kati kharo tin ading le veya cycle buan chak chu thlek puin thok le khata akapa ake velam arol thuta heti pa hian arang lutuk takin han phoi ta voka cycle buan chak chu alek kang ta ring maya cycle buan chak tan chuan tal so tumin ake hanleng hle ma sela achel tuin achel ne awangin che pathang ok ang chau ani tamai kolbe ma chuan cheiro tin avir pui ta thuta chumin nu arang lutuk tak chuan fawai chun vum pel rok khop chuan abin thum ta dup maya chu kher zong an lo be se lo thil ani awangin cycle lal fa pa chu alung ni lo na satamaya abuan chak pakhat jok chu alo chuan te reng nen khan alung tum tlak thum dop tamai si upa zakhuna chuan wai be ma chon tham an nange mo naw teu mo nam thama in buan la kalam hut tak lo mai kati aron ti talang langa zong mun khomi puite chuan chu upa zamna nei map lo mai chu an mel hrek to maya valupa khuang kai la chuan amit fim takin tu te po chu amel rukhiau thunga Hrangbela chu ron pen chuak vele in zong mun khabuan chak troklina chu aron pen chuak ve ta chuta cycle tlangwal te ro thinrim rutak chungin an thungoi dak thunga Hrangbela le troklina an hanin ma chon chu an mu nom don ani ti chu mi puite point an hre sa chu ani ta bera heta me hi chuan an ngoi ta thuap mai zomun lal chu ron ding chuakin khai lo ngoi te u in buan tur te po lawin thladul ula he ka kam chuaki buan ne tu te chuan ka banglaya ka silai ka pu te atanga kanin ro chun nge hi an changang ti hi ka tiame tin aron auta mi puite lom out hom chuan khua chu
alu khatarui ruya upamin chu ronding vele in lal chu kadona nipa fomin an paitung turle an silai lobom fungki tur ka peve ange aron tile ta zeta phechuan zakhuna chu aron ding chuaka akhai chu in loman tok tar chu ai tom to te kha kanau khan han lo chuak don te se aron tikhive hai thunga Hrangbela le ṭoklina te hanin chel chu anin shomna ti chu a hriat rengmaya Hrangbela chuan ṭoklina chu cheithin rim tumran chung chuan taite tangna saro khai zalbu ka kaihlim kabuan po in kadim ngai holo ani o hantia ṭoklina chu arum tanghuta Hrangbela chuan abeng bul se ta chuan iru hi ka met som vek don ani chumi idu lo ani chuan thokhat bak min bitum suang che hantita a ṭoklina chuan room huk pa chuan nawa I tong tam lo ekati tin tran an lata phuta Hrangbela chu aphoi kan lop arin te reng nen chuan chutlangwal sek phiar fat mai chu aphoi kang thei ta ozong lo maya akele le chu ain tlunjam tamai emo ti tur ni hian a hremaya ṭoklina hian han phoi le nge tum chung chuan thato pa han chu le ta a mase tia tho nihna a han tran le fe po hian Hrangbela chu aphoi che hlei thei ta ho lo maya Hrangbela chuan kha o thiana ke ve thung o hanti pain tran arun la ve ta phut maya ataksa mun tin maya chuan ati rol in sang phek pawng chu zu hrei tia tin apawng ta zut maya chu kerzong zong hun tlangwa te le mipui te hmu ngai lo thil ani chiana wangin an ka te chuan tho a thlok lu tang ti lo om khop chu anita Hrangbela chuan cheiro kha keima bui mei toya ka tang do ne o ti in tran an lata chia ṭoklina chuan a chel ta reng lo maya Hrangbela chuan anung lama vawai del per chok khop chuan abin thum ta dup maya chu vele a thian te chu ron ho in mitlem te mani se an thian an lompuina chuan an rol asum kar tir ho lo Hrangbela le ṭoklina te tho thum ngot an hanin be nuwa chuan ṭoklina chuan khan miau hek lo le Hrangbela chuan zong hun lal silai ngei a chang don ta tlat maya zong hun lal point atong alo sum kar lo na chu a hre chuak war tamai ma se atong to khokhat lal meu chuan engtianga har sat na po ni sila ati ngei angai ti chu angai to na ania upa zakhuna chuan zong hun lal in chunga pen lu pa chuan hei lal in chung mewa ke concept lu ta chu ania konge kanawa chengrang tur chu min han hlanta ula kan lom hle angle ati deu tonga lal chuan o Ṭhen ku pa chuan kan thla tu te atanga kanin ro chun silai ania thatak le fel takin enkawlang che tin tlangau pain aron lek chu silai chu Hrangbela chu a hlanta a upa zakhuna chuan o han thian le khuka lalin chunga omte chu enkawlin zong hun lalpa ko jing lal thu kenga local kan nie kan khoram chin ron kain kan khoram china perje hial in ron thiata chu chuan khojing lal thin atidam theingang lovani kan khoram china perje te in ron khoidang lam le ani chuan kan tlangwal te thin rim kadang to ho lawang tin kan lal chuan thumin cha ani antita zomun kho pa te le lal te chu an meng phok ta khermai zomun lal chuan oi min lo bumreng elomo a hanti hu huwa zachu ma chuan ni e in khua hi adin rei theina tur chuan kanal thu chu zom mai ang cheu in pui khoi mana hian senufa in choi angai bok ome antita a zomun lal thin butut nei chu ading ta phut maya Hrangbela chuan lo mel ranin odam dap si nel om mi lo hian lalpa palai te dordan dikrelo ini chau chuan ilu kala hre ho lowang le aron ti ta cher maya lal chuan chu tlangwal mitmeng thi pram mai le fia taxi chu amel ta wanga chu tlangwal mitmenga hoi sen na chuan atiril a tham ta kher mai thinrim in hum ru trep chung chuan kasenu fa chu in kai ho lowang le anti chum nguta upa zakhuna chuan kanau te thu ka pe ani chau chuan he kho hi ading le to ngai don lo ti hi hre to khai ramruwa ka chuan in beng bel ula maro chu kan ram chunga hniak in ron chhiale ani ngat zongin tongkam chuan kanin dor to ho lowang le anti le ta a zomun lal chuan fiak thak chuan zomun khua ka in chunga nge hian min ron vau ngam amo katlangwal te ka the chu tir ma chu hian kho hi chu san thoi ro han ti fiak thata
an rol arin tak tlana wang chuan tola chuak tlang valten an lo hre ani ti hriat takin lalkai train atang chuan lalpa kha inchunga buana siam te kha ron the chuak te u zong hun khawtlang valte hian anni kha kan lo zil ange tin an ron aw ta lo lova upa zakhuna chuan nui suk pa chuan khojing tlang valte Pasalṭha Hrangbela le a thian te ngei anni e anni chu ron zil chu han tum sin tak te u tin a ron chang ta cher mai